Anu Asangi channel hi khawngaih takin min lo subscribe theuh dawn nia. Kule Mizoram chhunga ka channel min ngaihhlut sak a, min subscribe tu te, India ram hmun hrang hrang ami te leh India ram pawn hmun hrang hrang a ka channel min en a, min ngaihhlut sak thin tu te vawiinah hianin a tharin chibai ka buk cheu a, inhnenah lawmthu ka sawi bawk a. Tichuanin he channel hi 2020 November atang khanin kan siam chho ve a, Esther Hnamte nen ama Tuche Salam Vande Mataram kan tih chhuah bawr vel lai khanin mi tam zawk ten kan activities hrang hrang te channel Esther-i channel a kan tih chhuah lem loh te hmuh ten chak thin avangin he he youtube channel hi siam turin min min lo ti a chuvang chuanin he channel hi kan siam chho ve a nia ah kei leh Esther-i pual ang deuh a nih chu maw ah tihian ka channel he ka channel ah pawh hian Esther-i video a tam em em a ah he channel ka siam chhan hi amah te pawh a ni ve tel bawk avang hianin ah mi dang hian min ngaihhlut sak a ni tih ka hria a inchungah lawmthu ka sawi a tichuanin. He ahh he channel hianin subscriber 42 k nei tur hianin keimah ka thiamna leh ka theihna a ni lo a nangmahni min support na te ahh min duhsakna te engkim hi nangmahni avang a ni tih ka sawi duh a inchungah lawmthu ka sawi leh bawk a tichuanin he channel ka siam a ka video upload hmasak ber kha vawiin chuan han thlir let ila. Tih kha ka duh a, a lunglen thlak te keimah pawn Vande Mataram ma Tuche Salam recording kan tih lai tawi te kha en chhin ang aw. Kha video kha khang hun lai kan hla zir buai lai te leh kha video kan tih chhuah hma boruak te rilru ah a thar a. Ahh a lunglen thlak ka ti a tichuanin ahh ka channel min la min la subscribe lo te in awm chuan vawiin ni ah hian min lo subscribe sak ve ula min lo share ula like te comments te min lo tih sak thin ula tiin ka lo ngen nawn leh cheu a comments hi in comments ka hmuh hian ka lawm thin a a vaiin a vaiin atang chuanin ahh comments te ka lo reply kim vek thei lo thin chu in mi hriat thiamna ka ngen bawk a. Tichuanin mi tam takin ahh he channel ka han nei chho atangin ahh Esther-i nen hianin sawi zawm tlat ve hi ka nia ahh ina kan awm kan che tla te leh kan thil dang chi hrang hrang kan tih hi lo ti chhuak leh thin a hei ai tam deuh te hian te min rawn ti a tichuan hei ahh hma sawn zel ka tum anga a aia tam te pawh rawn dah chhuah ka tum anga in mi ngenna angin tichuanin vawiin ni ah pawh 41 subscribers neih. Lawm nan Esther-i nena nizan lama kan chu ei kan chi tla vel ka lo ka lo tarlang dawn a in lo hlimpui ngei ka beisei a ni. Kan fiah chiah hei hi mi rawng hi ka hmu ka hre lo. Hei mi khi ten. Delilah Fanai Delilah Fanai in ti a Notice today maw mah hi. Thil dik lo a chhinchhiah ka duh lo. Thil te kan hmu kan ti lo fak tawh hei hi purse emaw ka lo tia. Thut a engtin nge i sam hi rawn sei thut na chhan hi rawn hawi teh rawn hawi teh rawn sei thut brown colour nalh tawp tihian hei zawnin chu ka sam lem vuah ta a ni inhmeh zel bete khawi dah lo hawi vawikhat pause. An chei tawh a. Tihian ka sam kha a lo sei leh daih tawh ta ni. A hnute thleng a ni ta. Na lem. Miss Mizoram Kalin an kal chin teh. Miss Kalin. 1 2 3. Chhiar leh rawh. 1 2 3. Leh Miss Mizoram a rawn Miss Mizoram ka nia maw chuan Esther hnam te nen thla kan la dun vel ta nih chu bye bye u.